Vaihlo an ching teuh mai hei lah hian an tawng chuan du an tia vaihlo khu tha khawp mai a a tha ber chi maw number one an ti ni. Evangelist Tau te in ania Pu Tau te in ania. Awle vawiin chu Upper Subansiri District Arunachal Pradesh a tagin hnam ho thingtlang pilril tak tak a cheng kan kohhran member te Good Friday leh Easter Sunday hmanpui turin kan feh chhuak mek a Upper Subansiri District tagin hnam ho khawsakna ram leilung te ahh an ahh chen velna. Vangkhua lo thlir a lo hrechiang duh tan he video hi dah a ni a a en peih lo tan chuan hmuhnawm a awm lem lo. He kan visiting program ah hianin Bogya khua te Ike leh Dago khua te kan kal dawn a motor a thui taka kan tlan tawh hnuin ke in Ahh heng Ike leh Dago khua te hi kan pan leh dawn a video hi ahh hei se khup thur lian tawk a ei a hei leh tawh dawn a tunah hian hei Bogya pan tur te kan nia then a then pah gen ah lawn chhuk dawn a tia Putapa ka khanin kan thawl deuh ang a tia se khup thur pawh kan lo paih tawh ang last bite. Arunachal Pradesh ram hi a mawi ka ti em em mai a, ramngaw an la nei thain an tlang te a lian em em mai a, tlang ruhkawl lian tak takin min hual vel a, khua an dinna bul hnai mai hi ramngaw kha a la ni vel vek mai bawk a, tui an nei thain a ram mite pawh an fel khawp mai a, chuvang chuan Arunachal hi a nuam ka ti khawp mai. Tunah hian Pagena law khua hei kan thleng a, kawngpui pangai zawkah a luh theih loh avangin khawchuan chung zawk kawng atangin hei kan kal a ni a. He khuaah hianin kan missionary nurse Mami a awm mek a ni. Tihian helai hmun chu a ram a chhengchhe em em lova, a hmun hi a mawi em em mai a. Khaw nuam tak boruak thiang tak awmna hmun a ni. High school ka kal laiin lehkhabu pakhat pan ve ang reng deuh mai missionary hmeichhe pakhat ziah ka chhiar a, a bu chhunga thuawm pawh ka hre tawh chuang lo a, a eng ber khan nge min khawih pawh ka hre chuang lo va, mahse kha lehkhabu ka chhiar atang khan missionary nih hi ka lo chak ta em em mai a, Pathian hnenah hian ka tawngtai apiangin Lalpa, missionary nih ve ka duh, missionary ni turin min tanpui rawh ka lo ti ve thin a. Tichuan, kum tam tak a lo liam hnuah chuanin kha duhna kha a lo thi chuang reng reng si lo va ti hian ah missionary tia an sawi an koh thin hming title chu ka lo nei ve ta reng mai a, Pathian hnenah lawmthu ka sawi a. Amaherawh chu missionary te kan lo famkim lo em em a. A bikin kei keimah ngei hi ah ka famkim lo mai ni lovin Pathian rawngbawl tur hianin tlinna reng reng fitna reng reng ka lo nei hauh lo a mahse he khawngaih rawngbawl hna vawikhat kan pian ve mana thawk thei tura chance tha tak mai Pathian min pek hi ka lawm em em a ni. Baki ah kan awm a hei motor mit te hi tla a tla dawn a rubber in a tawn bet dawn ni hi. A khalh tu pa hian. Daniel pawh heta hi a awm a. Hei lai thlan a awm a. Thlanah hianin basmati rice te an dah a. Red bull te nawalh te sahbawn te tui te chips te sahdah te gutkha chi hrang hrang an dah bawk a. A thlarau in a lo ei atan dustbin te pheikhawk te. Papi kan thleng a Papi khua Papi khua. ओ इतना दूर है ना दागो भी देखने देख सकता है जूम करके देखेगा ये रगा ना सो सो रगा निया ऊपर में बस्ती है ये कहाँ है मेरा हाथ ये दागो देखो वो दागो है। Uske baad ye pahar ka piche me ike basti hai. Haa wo hum log ka future journey hoga. Ai. Papi khua kan awm mek a. Papi khua hian hei in pakhat pahnih pathum pali in panga vel a awm a dawr pakhat a awm bawk a chuanin papu papi tlang sang lamah khian mosu khua a awm a chuanin he lampangah hianin bawgia khua a awm a sumo pahnih mosu kal tur leh hei bawgia kal tur helai hian kan chawl a chuanin hei hi bawgia panna a ni a chuanin pastor nen hian bawgia ah nak vawiin leh naktuk ah hun kan hmang dawn a chuan naktuk tuk leh ah ike ah kan kal dawn a ni ike khua ah hemi mual lian deuh pahnih saw kan kal anga ke in chumi hnung lamah chuan ike khua a awm a. Chuan khi laiah hian khaw pakhat a lo lang ta maw khi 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 Dago a ni ta Dago Dago khua khi khi Dago khua khitah khianin Sunday hun kan hmang dawn bawk a ke vekin kan kal dawn a motor a kan kal theih tawp chin chu zo dawn mai a hei ti vel hi kan ni nuai nuai e tunah hrih chuan. An bengchheng khawp mai kan chi leh kawn theuh hi a an ri nuai a mipui sang tam tak awm ang vel an ni helai hianin signal te la awm ve cheng cheng a hei tower te chu lian tawk a awm a mahse internet tha chuang lo a la function tak tak lo a chuanin khi lampang khi rai khua kalkawng a nia rai khua rai khua. Khi lai khi rai kawng a ni e. Bawkya lam kan pan a kan chhuak dawn ta e. Iru kampong Rai basti hai aur ye Bogya rasta itna acha ho gaya hai gya saal mein hum log paidal se gaya tha papi se. India Gate Hei hi Bogya kawng a ni. Hi Bogya rasta. ये सपना में भी हम लोग नहीं देखता है क्योंकि यहाँ में कभी गाड़ी से हम लोग जाके बोदिया बोगिया विजिट करने जाएगा सोच के भी देखता नहीं है बोगिया लिम्पे गुबो बोगिया nga empech nge tunah hianin Bogya khua kan lut tep a hemi opposite hi Iru Kampong Rai khua a ni a tunah hian Bogya khua kan lut ta e ye dekho na guys this is Bogya village umm len tupe. Bogya khua hei kan thleng chiah e hei khilai khian khi church a awm a tunah hianin veng chung zawk Bogya veng chung Kajirin lamah kan kal dawn a kan thlen in lampang tur kan pan dawn a ni chuan biakinn chu hei kan hnung lamah mai hian a awm a. Bogia ka jiring ponch gaya hai abhi. Hei hi Bogia ka jiring veng anih hi tah hian kan evangelist te inah kan thleng dawn a ni. Hei Dopungi te in chuan ui. Kazirang veng Kaziring veng ah khi naupang ho ten rawn dak pastor an rawn en a ni. Evangelist tau te in ania pu tau te in ania tawtawrawt pangpar kan tia ei palh chuan a at theih te kan tia tak tak em ka hre lo tun thleng hian hei hmun dangah pawh a lo awm ve kan thleng dawn ta e hei. Salamat. Two daughter. Two daughter. Three son. Khilai an thil tar khi kan la chiang chin khi. Ye puta pak kya hai? Tau ka paring kya wala. File kya wala na. Itna zyada hai. Aur yaha pe dekho. Andar mein bhi hai. Deer ka na. Kan thlen inah kan lut dawn a hei pu tau a in a nih hi pu tau a beti kya kar rahe hai na naam kya hai aap nanu na itna sundar hai na kaun kaun beta hai yaha pe nanu pitaji aur aap aur didi sirf na. Engin min chhum sak a aw min rawh sak a ayu hianin hei engin engin ei ayu awm baw ni ke ei a khu vat vat mai mawi tawp a lang nalh tawp chuanin hetah hianin kan evangelist pu tauan vawksa chhum dawn bawk a ni hei. Tunah hianin Kaziranga Kohhran member tlawhin hei kan leng chhuak dawn a ni. Tunah hian Pu Tapaka te inah kan kal hmasa dawn a ni hmel a, a pa hi naktukah tui thlawr a chang dawn a, chuanin a pa hi an bawl pu ve thin kha a ni a kum upat tawh hnuah a fate nasa tak an lo tawngtai pui thin tawh rah lo lang zelin ringtu ni turin a inpe dawn ta a kan lawm em em a ni e pu tapaka te in a pa te in maw an inpui kan thleng a vaihlo an ching teuh mai hei lah hian an tawng chuan du an tia vaihlo khu tha khawp mai a. A tha ber chi maw number one an ti ni. Tunah hianin kan evangelist leh kan kohhran upa ni bawk pu ta pakhat te inah kan lut dawn a. Praise the Lord. Ayu. Ombonike. Tu. Atu handshake. Ale pe i. Ale pe aya mai lakte. Si pastor na baptist Ah. Aho hei ayu. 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 Oh, min vat nget let. Ayang. Very problem. Chibai vera a. So we pray and lock pray na. We also pray and lock tel malis mo. Then taji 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 kajiri taji kajiri Aadhaar card Aadhaar card दादा पाप नवगा वहाँ से यहाँ से जाते पेरोंग तो प्लेन नहीं दिया तो में भी प्लेन है डिंगदो में कितना घर होगा तीन तीन घर वहाँ में एक डिंगदो बस्ती है दो है वहाँ में तीन घर है और अंदर में और क्या वो बस्ती है वो घास दिखाई दे रहा है ना उसका अंदर में पेरोंग है पेरोंग ओ उस तरफ में उस तरफ में ईरू है ये वाला इरू ना हाँ ये और? ये वाला- ये वाला ईरू ना ये इरू हाँ ये कंपुंग कंपोंग और ऊपर में तारिंग तारिंग इसका बाद न्योगिन न्योगिन इसका बाद चेप चेप इसका बाद किचेराई किचेराई इसका बाद किंग किंग ओ राई के बाद किंग ना हाँ किंग सबसे दूर है लास्ट हाँ ओ ये हमारा चर्च में बाहर का घर है ना हाँ ओ 농빠는 빠마가 고롱도 ये चक्का गोरम पनि ये चक्का सिधो ये चक्का अब मरा है ओ कब मरा था दो महीना हो Dapo paslali ay na na yan eh. Dong doy pa dong kertes tela. Testela kale ओ नु आले पे गया होना चाहिए ना हमें बुरा है ना का माँ जो है ना बीमार है फिर भी बीमार होके अभी ये में बाकी में चला है Pastor po ilon thiam ani so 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 देखो ना guys Tama pa. Pastor ina pheko ka phel tham ko oi atu handshake praise the lord oh praise the lord kan tu eh Oh. Same group. मतलब kum age group. Age group age group see elder than my father नहीं उसके लिए ये भी तो जब विदाई प्रोग्राम में भी अ, वहाँ से आदमी हाँ पाएगा ना नहीं पाएगा सही है इसलिए वो तक सोचना है वो तक सोचना है है उसके लिए कितना तकलीफ होगा विदाई प्रोग्राम करते समय में कौन आके करेगा आ, ये थोड़ा इसमें कंफ्यूज करा था हम टाउन में भी हम लोग देखता है ना किसी किसी कभी प्रेसबिटेरियन में भी जाएगा रिवाइवल में भी जाएगा कैथोलिक में भी जाएगा tun hianin helai hei dawr te reuh te a awm a bawkya khuaah hian dawr hei awm chhun an dawr hi ni hei hi khan en lawk aw power te nei hei ah apple juice te pawh a awm a monster drink te a awm a gutkha pawh a awm a Kaini po ama. tel mitha tel pawh a awm a mimi deuh zawng Sunsilk, sunsilk. Oh, sunsilk shampoo, le. ama Power baldo ama. aw power ba pastor hianin lei a tuma lei duh awm anga hmel a awm lo tlat mai awm pawh ni ke Apka ghar hai. ah tilei praise the lord um juta kholega ui nalh rap sundar hai aap log kapu pe maninga kapu pe ah gospel in zing lampang gospel kohhran member te visit in kan chhuak a hei vangvat pawh a tam hun chho lai ania kan kai haw mai thei a tunah hianin kan kohhran member te in pakhat ah hei kan leng lut dawn a vawiin hi good friday a ni a ah good friday ni nang in good friday ni tha tak mai hman kan inbeisei pathian zarah an an pal hung na chu sang hle mai huan a ni. Heti an ar bawm hian teuh mak tlat tak hei hei an ar bawm a ar aw. अभी सिंगकोम का घर में हम लोग जा रहे हैं Jacob Singkawm a nupui te in a nih ber ang chu kan tawngtai dawn a ni. Tunah hei Good Friday suba home visit kan zo a thlen in lam kan pan anga kan inkhawm leh nghal dawn a tunah hian dar reh leh chan ve ri tawh a hun kan nei tam tawh lo ni hei kan thlen in tau te in kha a ni ta hei. Mawi khawp mai hei a fresh kel ten nilum an ai a kel an ngah khawp mai umm nuam a ti nilum a ai. आइए प्रायश्चित और जीवित विश्वास के साथ अपना प्रभु के मेज के निकट आते हैं। I call first committee a first committee engtik ah nge niang aw kan ko tir ang umm next sunday engtik ah nge letling. Tunah hianin Good Friday inkhawm hei kan zo a, ruah sur a, ui ruah sur ruah malin min deng ka hnungah khu kan pu leh Pu Taua leh Taga a bu a tu an lo kal a chuan chuanin ruah sur si a Taga a bu te inah kan chawl dawn a ni ka tlan ka tlan ka tlan in hu ya bin Nguchima ka ka te ki ayu kapupe kapupe i ayu kapupe ya bin kap chipe ka chipe i Cebu ei. Alu kakuma. Alu kakuma. Ah. Alu kama. Hmm. Apa? Tian an zuar a hei hi chi hrang hrang. Khawp mai mak. Tadoke tadoke. Tun video tan chuan ti zawng kha ni mai ta se next video ah dagu te ike khua kan kalna te ka rawn dah leh dawn a thlir peh apiang ten min lo thlir sak leh hram ula in zavaiin muttui theuh ule mang tha.